bunglina tin isuan zohana ain zirtir tamzok asiam le a baptist thu farisai ten an hriati lalpa chuan a hriat vele nima sela isu meu chuan a baptist lo a zirtir ten an baptist zok thin Judai ram chu kalsana Galilee rama akir le ta a ti chuan Samari ram akal tlang turani chu ti chuan Samari ram kho pakhat sukar an ti chu lo thlenga Jacoba na fa Josepha hna mun apek kiang kha Jacoba tui chun chu po kha chuta chuan a om chu ti chuan Isu chu akal ha wangin tui chun chu sira chuan a thu chota chu fa khun lai ania tin Samari mei se pakhat tui choi na lo kala Isu na hna in tur mi pero atia azirtir tela chu ei tur lein khuwa an kal to sia chu ti chuan Samari mei chhia chuan a hna nang Judami nia ke Samari mei chhia ka ni sia engti ziange ka hna in tur mi dil atia Judaten Samari mi te chu enga ma an hmang ngai si lo tin Isu na changa hna pathian thil pek le in tur mi pero in hna ti tu hi hriala chu nang ina hna idil zok turania tin anin tuinunga peto tur cheni atia tin mei chhia chuan a hna kapu khaina engmai nei silwa tui chhun chua thuk veinen khoya ta nge tuinung chui mu kan pu Jacoba ai ni ro pui zo kem ni ani chuan he tui chhun chua hi min pe a ama poina ina afa pa te arante nen atia tin ni suana changa a hna tu po he tui ina piang an tui hal leang tu po an hna ka pek tur tui ina piang ero chu kum khuwa in an tui hal lowang ke in an hna tui ka pek tur chu an ko chunga tui hna alo omanga chatua na nun thlengina chik chowang atia tin mei chhia chuan a hna kapu chu tui chu mi pero ka tui hal lo nan le heng khenga tui choi tura ka lo kal thin lo nan atia tin ni suan a hna I pasal va kola heta lo holeng che atia tin mei chhia chuan a hna pasal ka nei hleinem atia achanga Isu na hna pasal ka nei hleinem iti hi ti dike pasal pangai nei to tunami inei hi I pasal ani lo reng ani het hu hi ti dike atia mei chhia chuan a hna kapu zol nei ni ti ka hreta ke ni tha tu te chuan he tlanga hian pathian chi bayan buk thin nima sela nang ni zongin mishingin pathian chi bayan buk na tur mun chu Jerusalem khuwa om in ti thin atia tin Isu na hna mei chhia ka thu oiro he tlanga kher lo po Jerusalem khuwa kher lo po pa chi bayin buk hun a thleng don ta nang nin in hriat lo chi bayin buk thin ke ni zongin kan hriat a chu chi bai kan buk thin chan himna Juda te hna ta lo chuak don sia chuti chuan a hun a thleng don ta tuna po a thleng to mek chumi huna chuan pathian chi bai buk tu tak ten tharau le ti tak zetin pa chi bayan bukang pa in chu tiang mi chu chi bai buk tu turin a zong ani pathian chu tharawani a chi bai buk tu ten tharau le ti tak zetin chi bayan buk turani atia tin mei chhia chuan a hna Mesia Krista anti chu a local don ti ka hria ani chu a local huna engkim min la hrilang atia tini suan a hna keima a betu che hiama chu ka ni sin atia tin chuti lai chuan a zirtir te chuan locala mei chhia a be chu makan ti hle a nima sela tu man engei zon enga tinge mei chhi biak po antilo tin mei chhia chuan atui bel akalsana khuwa akala mi te hna kathil tia piang mi hri zel tu mi pakhata oma lokalula enteu
Kristani thei omem atia tin an ni chu khuwa ta chu an lo chuaka a hnen laman panta a chu mi hlan chuan zirtir te chuan a hnena Rabbi eiro an ti chiama nima sela ani chuan an hnena cho in hriat lo ei tur ka nei e atia tin zirtir te chuan in bia a ei tur mi nan ron ken sakem ni chu le an tia tin isuan an hnena soya mitir tu du zong ti le an na tho zo tur hi ka choni nangnin bu seng na tur thali la om in ti lom ni ngai ro ka hrila cheu dak ulang loten ro tu na pangin seng turin a eng ani a tuin hlo a muthina chatuana nun thenga om turin ra seng thin a tu le a tu an lom dun theinan pakhatina tu thina midangin a thin ti thu hi chumi a chuan adik hle ani in thorim lo a turin ka tir cheu kha midangin an thoka nangnin an tho sa chu in chhun zomani atia tin mei chhia chuan ka thil ti piang mi hri zel tia hriat tir thu awang khan chu mi khuwa om samari mi tam takin isua an ringta a chu ti chuan samari mi te chu isua hena an lo kala an hena oma an ngen chiama ti chuan chuta chuan ni hni a chama tin midang tam takin ama thu awangin an ring ve ta a tin an ni chuan mei che hena chuan tuna zet chuan I thu soya wanga ring kan ni talo keima ni nge na thu kan hria he mi khowel chandam tu ni nge ti kan hreta an tia ni ni nuwa chu ta tang chuan a chuaka Galilee rama kalta a Isua nge in zol nei chu ama kholama chuan choi moin om ngai lo ti a hriat tir si thina chu ti chuan Galilee ram a lo thlenin Galilee rama mi ten an lo loma Jerusalem khuwa akut laya athil ti zong an hmuwa wang khan an ni po chu kut na chuan an kalve sia tin Galilee rama kana khuwa tui waina chantir na kha alo thleng le a tin upa tuemo oma afapa Capernaum khuwa adam lova tin Isua chu Judai ramata Galilee rama alo kalti hriat vele a hnena a han kala afapa zuktidam turin angen chia ma athilek leksia tin Isua na hnena chin chia na tele thilmak te in hmulo chuan in ring top lowang atia tin upa chuan a hnena kapu ka fa thi mai lo chuk ta che atia tin Isua na hnena hole ta mai ro ifapa chu dam to e atia tin chumi chuan Isua na hnena thuwa soi chu ringa akalta a tin akal chuklai mekin abo iten an lo muaka ifapa chu damta an lo tia tin ani chuan an hnena adam tir lai zota tin an ni chuan an hnena nimina ni herchavin a khosikare ta ni an tia chuti chuan apa chuan Isuan an hnena ifapa chu dam to e ati lai takani ti a hreta a tin ama le chung te nan za in an ringta a chu Isua na chin chhe na ti avoi ni na ni Judai ramata Galilee rama alokalin bungana chung thil nuwa chuan Juda te kut pakhata oma Isua chu Jerusalem khuwa a han kala tin Jerusalem a chuan beram kongkhar kianga dil oma chu Hebrai tongin Bethesda antia hulhliat panga anei nge chunga chuan dam lote mitdelte kebaite zengte tam takan muhloma tin chuta chuan kumsom thum le kumriat na mi tu emo aoma tin Isuan amu chu hmuwa chu tiang chuan rei taka om to ti a hria a hnena
ti dami duem atia tin dam lo chuan kapu tuya phone in dilami da tu ka nei lova ka kal chungin midangin mi pen thla khal thin atia achanga tin ni suan hena thola iong pha alala kein kal toro atia tin thok le khatan chumi chu dam ta ngala aong pha chu ala akal ta a chumi ni chu chol ni ni a chu ti chuan zuda ten adam ta a hena chuan chol ni ni hi iong phaila ka thiang love an tia tin ani chuan an hena mit dam tu nge in ka hena iong pha la la kein kal toro miti ni atia achanga tin an ni chuan hena iong pha la la kein kal toro I hena ti tu chu tu nge ni an tia an zota nima sela adama chuan tu nge ni a shelova chu ta chuan mi pui an oma wangin isua akal bo ta sia nakina chuan isuan ani chu pathian bik ina ahmua a hnena ngairo idam ta khi thil ti sual le to su chu ti lo chuan thil thalo le zuali chunga alo om da nge atia tin chu mi chu avakala zuda te hena chuan atidam tu chu isu ani ti ashila chu ti chuan cholni a chung thil te chu ati awangin zuda ten isua an ti du da ta nima sela isuan an ni chu bia an hnena kapa in tun theng point na athok renga kei point ka thok ve ni atia chu ti chuan zuda ten ti hluman tum le zuala cholni a bo chhiata wang chau po ani lova pathian ama pa avua pathian tluka in siama wang po in ani tini suan an hnena ti tak mevin ka shrila cheu fapa in mani in eng ma ati theilo pa thil ti ahmu chau lo chu thil ati anga piang chu fapa po in ati ve thin pa in fapa mangaya athil ti apiang a hnena en tir thin henga ya thil ti ro pui zo khi a hnena ala en tirang mak in tiatan pa in mit thi te kai thova ati nung thin angin fapa po in adu apiang ati nung thin pa in tu ma thu arel sak ngai lo thu zong fapa arel tir ta zok mi zong in pa an za angin fapa po an za na turin tu po fapa za lo chu pa tir tu po chu za lo ani ti tak mevin ka shrila cheu tu po ka thu shia mi tir tu ring chuan chatuana nun na anei to thiam lovin om lova thi na ta chuaka nun na alu ta zo kani ti tak mevin ka shrila cheu ahun na thleng don ta tu na po thleng to mek chuti huna chuan mi thi ten pathian fapa o an hrianga a hria piang an nungang pa in ma ania nun anei ang bokin fapa po ma ania nun nei na siam tin mishing fapa ani awangin a hnena arorel tur thua pe heng himak ti su ahun na thleng don ta chuti huna chuan thana om zong ina o an hrianga an chuak vekang thil tha ti tu te chu nun na changin an tho leanga thil sual ti tu te chu thiam lo changin an tho leang keima ineng ma ka ti theilo benga ka hriatang zelin ro ka rel thin ka ro rel chu dik takani keima thuin om katum lova mitir tu thu zo ka om katum thina wangin mani chanchin hriat tirila ka thu hriat tir dik lowang ka chanchin hriat tir tu chu midangani ani chuan ka chanchin na hriat tir chu adik ti ka hria nangnin zohan hnena mi in tira tin ani chuan thu tak chanchin na lo hriat tir kha thu hriat tir ka pomero chu mi hring thu ni lo
nima sela indam na turin heng thu hi ka soini hi chu Zohana chu khon var al tak le eng tak chuani a enga chuan hlimri indu kha nima sela hriat tir na ka nei hi Zohana hriat tir na thu ai kha na ro pui zo ka ni pa in thil ti zo turami pe ka thil ti nge hian pa in mitir ti ka chanchin a hriat tir ani pa mitir tu po chuan ka chanchin a hriat tir to nangnin engtika ma a o in hrengai lova a hmel po in hmungai heklo a thu po in rilrua in pai renglo atira hi in rin lo awangin pathian lekha in sirngun thin a thunga chatuna nunna oma in rin awangin chung lekha chu ka chanchin hriat tir tu chu ni sia nima sela nunna nei turin ka hnena in local du silo mi hring choi moina ka zong lo nima sela nangni ka hria cheu pathian hmangai na in rilrua in nei love kapa mingin ka local ani hi nangnin milom silo midang ma ani mingin local sela ani chu in lomang nangni in choi moi ton lom teu engtin nge in rin theyang pathian tak chawa chuak choi moi na chu in zong silo ke in pa hne na ka hek cheu ring su nang mani hek tu chu pakhat om in rin mosia hi mosia in rin chuan keipo miring to turin ni ani chuan keima chanchin sin aziak ni nima sela athuziak chu in rin silo chuan engtin nge ka thu in rinang atia bungrukna chung thil nuwa chuan Isua chu Galilee dil Tiberia dil anti ralle lama chuan akalta a tin dam lote chunga chin chiana ati te chu an hmuwangin mipui tam takin nama anzuya tin Isua chu tlanga chuan akal chowa chuta chuan a zirtir te hnena thuwa tin kalhlen kut Juda te kut chu a hnai to a tin Isua chu adaka mipui tam takin a hnen lam ron panin hmuwa Philip a hnena heng ho ei tur chang khoya ta nge kan leyang atia chu thu chu ama fiana na soyani ati tur chu ama ina shareng sia tin Philip a chuan hnena mitin in tlem te an chan theu tur po duli zani man changina dai lowang atia achanga tin na zirtir te zinga pakhat Simon Peter unaw Andrea chuan hnena barli chang per pangale sanga pani nei mi pano pang pakhat heta om nima sela mi heng zo zai sing a hian chung chu eng tham nge niang atia tini suan mi te chu thutti ro atia tin chumi huna chuan hlo betam taka om chuti chuan patling te chuan thuwa an tamlam chu sanga lai an nia tini suan changper te chu ala a lom thu soizo in a thu ho te hnena chuan a sema chutiang bokin sanga te po chu an du to kin a sem boka tin an kham hnu in a zirtir te hnena chuan engma bolo turin a bang noi te charro atia chuti chuan an chara barli changper panga ei tu te ei bang noi te chuan bom rang som le pahni anti khata tin mi te chuan chin chiana ati chuan mu vele hemi hi zol nei khovela local tur kha alo ni nge hi antia chuti chuan ama chu lalasiam turaman lui tumin an local don ti Isua na ria tlanga ama chawin akal sang le ta tin khu alo tlai lam chuan azirtir te chu dila chuan an zukkala longa an chuanga dila chuan Capernaum khuwa an pana tin khuwa thimta a Isua la chuan hnen ala thleng silo thlipui na satak atlia wangin tuya phone sang tel sia tin
fing som ni le finga emo fing som thum emo an kar chuan Isua chu dil chunga chuan ke akala longron hnain an hmuwa an hlawa nima sela ani chuan an hnena keima kanilom hlau su atia chuti chuan longa chuan chuan tir an du ta a tin chople chilin long chuan an pan khomol chu a thleng ta ngala atu ka chuan dil ral le lama mi puiding te chuan long pakhat lo chu long dang a om lova Isua chu a zirtir te hnena longa chuan a chuang ve lova a zirtir te chu an mani chavin an kalti an hria nima sela lalpan lom thu a soi hnuwa changan eina hmun kianga khan Tiberia khuwa tangin longte te alo thleng sia chuti chuan mi pui chuan Isua le a zirtir te chu an om ta lo ti an hriatin an ni po longte a te chuan an chuanga Isua zongin Capernaum khuwa an lo thlenga tin dil rala an ron muin a hnena Rabbi engtika nge helami lo thlen an tia tin Isuan an hnena ti tak mevin ka hrila cheu chin chiana te in hmuwa wanga mi zong in nilova changper in ei puara wang khana ni zok hi chodang ral mai u min phe su u chatuan anun thlenga reng tur cho mihring fapa ina pek tur cheu chu u min phe zok ro u pa pathian chuan ani chu a chin chia to sia atia achanga tin an ni chuan a hnena pathian hna kan tho thei nan thil enge kan ti tur an tia tin Isuan an hnena pathian na tho chu hei hiani amitir hiring ula atia achanga tin an ni chuan a hnena chin chiana enge itiang kan hmuwa kan rin theina tur chein thil enge itiang kan tha tu ten thalera mana khan ei thin wana tang chuan an hnena chang ei tura pe ti ziak angin an tia tin Isuan an hnena ti tak mevin ka hrila cheu wana tanga chang in hmu kha mosia pek cheu ani lo kapa ero chuan wana tangin chang tak a pe cheu ni hi pathian chang chu wana tanga lo chuka khovel hnena nun petu hi ani atia tin an ni chuan a hnena lalpa chu chang chu kum khuwa in min pero an tia tin Isuan an hnena kei hinun na chang chu kani tu po ka hnena local chu arila tram lowang tu po miring chu engtika ma atui hal lowang nima sela nangnin mi hmu po in miring silo ti ka hril cheu kha pa in mi pek zong ka hnena an local vekang tu po ka hnena local chu ka hnot chuak top lowang mani du zong ti tura wana tanga lo chuk kan ni lova mitir tu du zong ti tura lo chuk kan ni zoke hei hi mitir tu du zong chu ni anin mi pek zong engma lo lovila nikin ni a chuan kai tho zokila tin hei hi kapa du zong ani tu po fa muwa ringa pia ngin chatuana nunna neisela tin kein nikin nia chuan ani chu ka kai thowang atia tin wana tanga chang lo chuk chu kani atia wangin juda te chu achunga an phun noya hemi hi Josepha fa Isua ni lovem ni anu le pa po kan hriat hi wana tanga lo chuk kani eng titia ti nge ni le an tia tin Isuan an hnena phun noi su pa mitir tu in a hip lo chuan tu ma ka hnena an local thei lowang tin kein nikin nia chuan a local chu ka kai thowang zol nei te le khabuwa pathian zirtirin an om vekang ti ziakani mitin pa thu hria zirapiang chu ka hnena an local thin tu ma in pa an hungai ka tilo
pathian hne na lo chua ka chau lo chuan ani chuan pa chu mu ti tak mevin ka hrila cheu tu po ring chuan chatu na nun na an nei to ni ke hi nun na chang ka ni in tha tu ten thalera mana khan eina a an thia hei hi va na tanga chang lo chuk chu ni mi in a ya a thi lo nan ke hi va na tanga chang nung lo chuk chu ka ni tu po in he chang hi ei chuan chatua ni na nung rengang ani khovel nun na na ka pek tur chang chu ka ti sa hi ni atia chuti chuan juda te chu anin hniala he mi hian eng tin nge ati sa ei turing min pek theyang an tia tin isuan an hnena ti tak mevin ka hrila cheu mi hring fa pati sa in eya athi sen in bok lo chuan nangma ni in nun na nei hek lo cheu tu po kati sa eya kathi sen in chuan chatuana nun na nei to tin nikin nia chuan ani chu ka kai thowang kati sa hi cho takania kathi sen hi in tur tak ani sia tu po kati sa eya kathi sen in chu keima a reng thin keipo ama ka reng thin pa nung chuan mitira pa zara nung kani ang bokin tu po mi ei chu keima zara ani po anungang hei hi vana tanga chang lo chuk chu ni chi tha tu ten changan eya an thi ang kha ani lo tu po hemi chang hi ei chu chatua ni nanung rengang atia chung thu chu in khom na ina asoya Capernaum khua azirtir lai khan chuti chuan azirtir te a then tam takin chu an hriatin hei hi thukhir takani tunge dong song theyang an tia chuti chuan chu mi thu chuan azirtir te an phun noi ti isuan aril ruin a hria an hnena he thu hian atilung ni lo cheu elo mi hring fa pa hi mana om na ngai lon chowa in mu chuan eng tin nge in tiang le ti nung tu chu thara wani ti sa chu eng ma atlak tlai lo in hne na thu ka soi te hi thara wani nun na po ni nima sela in zinga a then ring lo in ome atia isuan ama ring lo tu tele aman tir tu tur chu atira ta shreng si tin ama vek chuan chu wang chuan ani in hnena pa in na pui lo chuan tu ma ka hnena an local theilowang ka ti khani atia chu vele azir tir te zinga tam tak an kalbova ama an pol le talova chuti chuan isuan som le pahni te hnena chuan nangni po in kalbo indu vm atia tin Simon Peteran ahnena lalpa tu hnena nge kan kalang nangin chatuana nun na thu inelom nang pathian mi thiang hlima chui ni ti kan oi ta a hriat po kan hria e atia achanga tin ni suan an hnena nangni som le pahni te hi keima than in nilom ni in zingami pakhat diabola anile ngal veinen atia Iskariot Simon fapa Juda som le pahni te zinga tel ve thu kha asoyani ani chu amantir tu tur ani sia